Vaphai pa ropui Pu Khawsiama a tawn hriat kan ngaithla leh thei dawn ta e. Ngaihnawm leh hle tur a ngai ang. Tunei lo ngaithla ang. Pu Siam chibai le. Aw chibai le. E hei inkawmna hun kan han nei leh thei a, a lawmawm hle mai. Aw ni e, hei hun tha te khan han nei zel a lawmawm e. E lawmawm lutuk e. Mahnia kan inkawm khanin i Ngalzang khaw bula police in an man chungchang teu tang khanin i kan han sawi tawp kha a nia. Khatarang khanin kan chhunzawm chho leh mai dawn a mi? Aw, a nih leh tikhan chhunzawm leh mai ang aw. Aw. Chuan nia Ngalzanga min an man kha ran kan chhuak thla ta a. Kan Kawlzawl chu kan han thleng ta a. Umm. Tunlai chuan Kawlzawl lah hmelhriat ka lo ngah ve tawh a. Tin, Ka han thlenna pa kha han sawi kir leh deuh lawk ila, kan ram buai hma khan thawmhnaw zuarin che kana awm pa vama kan tia. Chu chu sumdawng a rawn chhuk ve thin a Mizoramah, kan inah thleng thin a, mi tha deuh mai hi nia, min ngaitlawm teh hi. Chu mite inah chuan Ka han zawng chhuak a, ka han thleng thin kha nia. An tha em em mai a, an fapa ang hial hian min duat a, aa hei, in ram hi a hrehawm si a, ram buai la reh tak tak thei si lo va, lo pem rawh u. In rawn pem kum hi chu nangmahni in buh in lei lo vang, in ei tur hi chu kan tum vek ang an ti a. An va fel ve. Nge, an fel khawp mai, an tha a, tun hma lo inhmelhriat kan lo mikhual thin chen lo ni bawk nen. Mahse kei chu kawl zawl awm nan ka chak ka it lo tlat mai a ni. A, an in sawrkar dan leh an khawsa zia hrim hrim khi tha hian ka hre lo khawp a. Tichuan pump sahmim kan han phur chho chu kan han hralh ta a. Chuta tang chuanin a sumdawn dan danglam te hi ngaihtuah a tha lo mi kha tia chumi hnuah chuan aw thil eng eng emaw Puan than vel bawk te kha ka rawn phur thla leh ta dek thawn chhuah tan tir chhoh chiah kha ni ta maw? Dek thawn puan tha tak mai chi kha ka la thla ta vak mai a. Tichuan chhim lamah bawk chuan ka va zuar phei leh ta a, sawtah chhim bualpui lamah Saiha lamah tih khan ka vahpui leh nasa a. Aw. Chuan kan han thalh zo kha khawl lu bawk te kha kan phur chho leh ta, hralh nuam deuh kha. Chuan kawl zawl ka han phur thleng leh a, khatiang reng reng khanin thil chi hrang hrang hralh theih deuh tur a hi chu kan zawng kual a, kan phur kual kha ni ber mai a. Tah chuan a rit phur ringawt mai hi zawng hei thil dik a ni lo ve. Ka ti a, aw chumi hma chuan no te pawh ka phur a ni. Aw aw. Khatia sumdawn bul kan tan han kir leh lawk ila, khatia bul sumdawn bul kan tan khan ah no te kha phurh a ngai a, hei no pangngai hi maw? Aw. I thingpui inna no hi. Khatiang reng reng te khan lo hun kan hman. Tichuan a bawng lei tawh ang. Bawng lamah kai ila thlang ka ti ta. Umm. Tichuan bawng pakhat te kha ka lei ta a ni. Umm. An kai thla ve ngar ngar a Aizawl ah Pu Kapthianga ka zu pe ta a. Chuan kan han haw chho leh a, bawng bawk chu ka han bei ta a. Chuta tang chuan bawng hlir kha ti khan kan tawlh ta a. Pu Kapthianga kha a boral tawh a Thatthing Sazuar kha i hriam aw. Sa chiah lo deuh. E, Thatthinga sasat tu hmasa pawl khan ni ve Pu Sapkunga te ho te. Tichuan bawng chu kan han bei ta zel a, a kan van nei ka van nei reng reng ka tia kei chu. Tum khat te pawh ka bawng kai chu police i kan intawk thut mai a bo chung khua ah an lo awm a kan lut lo thei si lo kan lut rup mai a. Zing chaw te kan han in kan han siam a kan han chhum a kan han ei dawn kha police an lo lang ta Tuibual police an nia. E zalai a tih vel bawr te kha an nia maw police chu kual ngo a khai hei lo kal teh u chaw te min rawn kil pui teh u ei ho teh ang u ka ti a a kan van nei khawp a mi sawi tir miah lovin An awm ta maw? Aw, va va, i van nei tak ve. Ka van nei lutuk a. A ni lo maw? Aw. Bawng kha Burma atanga bawng an rawn kaih kha tam tham deuh deuh kha i lo khar pawp pawp thin tihna a mi? Aw, nia tichuan kan sawi ang a maw? Umm. A, bawng chu tichuan kan la ta a kan han Zuar leh ta a Aizawl ah chuan kan an la leh thin a vawi tam kum thum lai lawm bawng hi Burma ah ka han lak. Heng keini khua tang te phei hi chuan Kawlzawl bawng hi a la hmasa ber te zing ami ka nia maw? Vawi khatah engzai kaih thin? A hei hlawhfa hi ka chhawr tel thin a, mi pakhatin bawng hnih bak hi a kaih theih lo a. A dawm reng hi a ngaih avangin marawh chu kei hi chu hlawhfa ka chhawr hian pahnih an kai a, keimah bik hi chuan pathum hi ka kai zel a maw? A chhan chu mi pakhatin a pahnih bak chu kawngah ven a har a, kawng dungah thlawh hma a tam si a maw? Mim buh tun tih vel hian lo ching a bete tih te. Kha kha ei lo tura ven a ngaih tlat thin avangin a rual mi pakhatin a khalh tam a harsa a pahnih bak hi kan khalh tir ngam lo va. Chuanin kan bei thin a. Chuan kum thum lai kan han tih takah chuanin sumdawnna te kha min an rawn bei ve zeuh zeuh ta a. Chung keini zin lai kan zin hmasak lamah te phei chuan Vaphai leh Kawlzawl inkarah sumdawng tawh tur pawh hian awm ngai hleinem. Sawmsarih kum chho kha ni mai emaw? Sawmsarih pakhat, sawmsarih pahnih, sawmsarih pathum khang vel bawr kha nia. Mi hi an vang a sumdawng hi. Tichuan bawng khan han kum thum lai kan tawlh thin khan a chawlhsan teh ang Burma lamah an kal te hi ral muang lo thil awm thei a ni a ka ti a. Chutih lai chuan ka patea dar neih thangah a lo kal a, e siama hei i Burma lama bawng han lak hi chu ti tawh suh. I miin an hre tam tawh si che a, hausa viau tura an ngai dawn che a, suam hmang tawh a hlauhawm lutuk. Tin, misual tu tu che emaw hek tu che pawh i nei thei. Chuvangin kal duh tawh suh, awm hmunah hian lo la tawh rawh, min ti a. Ah, ni e, chu chu kei pawh ka rilru a lo awm chiah ania i rawn sawi. A dik ka ti kei pawh, chawlh ka duh tawh ka ti ta. Kum thum lai kha tianga bawm han lan a nana chu hmelhriat kha kan lo ngah a maw? Hmelhriat kha kan lo ngah tawh a. A tikhan agent te kha kan siam a, khawchhung atangin a ka lo la chhawng thin a. Chuan chung lai chuan Pu Kapthianga khu ka agent hmasak ber chu a ni ta a. Pu Kapthiang kha ka pe ta ngar ngar a. Tichuan thiante ho te pawh sum an rawn nei pung ve a, lunglei lama pe te pawh khan Aizawl lam te an rawn pek takah chuan Pu Kapthianga kha lo tihlun deuh leh lo hmelhriat deuh te lo ni avang khan an rawn pe ve zel si a tihian min dip deuh khan ka hria a. Tah chuan Pu Khawhluna leh Pu Dengkhama i hriam aw Salem vengah khuan. Aw hming chu ka hria. Zuar hmasa an nia, an ni kha a vawk talh thin an nia. A Pu Deng, Pu Khawhlun, bawng talh hi in duh ve lo mi? Bawng talh ula in ezen ila ka ti a, ngawi teh siama pawisa kan nei lo va. Bawng beih chu kan chak lutuk. Pawisa kan nei lo chu vanga vawk hi talh mai kan nia. Omar chu a ba hian min rawn pe thei la chu bawng talh chu kan duh alawm an ti a. A chuti a nih chuan. In rinawm taka thil kan ti thei dawn a nih chuan a bat dan te pawh ngaihtuah ila chang chu eng ang chen nge then zar te min pe thei nge em ka ti a, hetiang hian i ti ang i rawn kai anga kan lo bat tawp anga i rawn kai leh anga hmasa man kha i la anga chuti zel chuanin kan ti dawn nia a bain kan lo talh zel ang chuti lo chuan sum kan nei lo. Hetianga bul min tan a ngai an ni a ni an ti ta. A inrinawm dawn chuan ka rawn ti dawn nia ka ti a. Tikhan a baiin ka zu pe ta ngar ngar a ni. Kum tam kan in agent alawm ni nen khan maw. Khatia trip hmasa kha an lo ti ral ta a. Anmahni talh ngawt an lo khang lai chuan an kuta bawng a luh tam tawh kha chuan Ran tal ho hnenah dawrpui lamah te leh hmun hrang hrangah a duh apiang hnenah khan an khalh ve zung zung a maw? An ti lal zung zung a tikhan kar khatah vawi hnih te vawi thum te ka thawn thlak chang kha a awm a. Tiang khan a hmasa kha pawisa kha an rawn hawn a, an zu kaih thlak a kha tang a che ti reng reng chuan U Dengkhama te nen kan pek chhung zawng kha chu hun kan hmang a ni. An rinawm ve thawk khat a ni maw? A rinawm ve e. Pu Denga te phei hi chu a fel bawk a, Pu Khawhluna pawh fel tho va. E khai hei, ka ni hi min tung nung chu a nia, a zahawm a ni te pawh min ti fiam thu ve thin a maw? Umm e, pawisa nei lo phei chuanin i thil tih dan chu a hlu em bawk alawm. Kawl zawl a kan bawng kai kha vawi khat thil dang kan kai lawk ang e aw. Aw aw. Kawl zawl a bawng kan han lak lai thin chuan tum khat chu run kam kan thleng thla ta bawng rual kha kan han kai a inrin ni hi ania ka bawng pakhat kha a chau tlat mai a. Kan hei thei lova run kam Hnai tawh tak awi deuh takah chim hmun hi a nia, a hnah hi tlak kawlh hun lai tak nipui lai a nia. Tah chuan kawng a zim si a, an kawng te pawh khawkar kawng heng lai chu heng lai feh thingtlang feh kawng ang lek hi ni mai a maw? Kal peih tawh lo kha a chau kha bawk ta a ni. Chuan kan kai tho dawn ta a. A, ka thianpa khan a, hetia bawng chau chu ka awmpui ve ang che. A dang hian chuan chak a ti hianin thiante lo kai se, lo kalpui se la a ti a. Tikhan midang zawng kha chuan min kalsan a. Ka thianpa pa piang a nia tunah khuan khu Thenzawl-ah khuan a awm nghe nghe maw? Ral tlanin Thenzawl-ah khuan a zu chhuk a, a fate an lo awm sa bawk a, fate hnenah a zu awm ta nghe nghe la tam a. Chuan kan kai tho tur kha tho tha duh hre lo kawng thlang a let thla ta. Aw. Lam sawm lai mai kha a zu let a zu lum ta lo mar chu awi chhe lutuk lo a maw awi tam deuh hi ania a zu lum thla ta. A kawng zawlah mah kal tir theih tawh loh kha chu awi si lak chhuah kha huphurh awm khawp a engti nge khatiang kha ti. Han kaih thawh a, han kal tir chi kha ni si lo a. E khai, a hei chu theih tawp ka chhuah ngai ni hi ka ti a. Tikhan a pawhin ka pawt chho ta ringawt mai a. Aw. I chak hle ni maw? E, a hahthlak khawp a tikhan kawng zawlah chuan ka han dah ta a. A, ka thianpa chu a nuih hi za khawp a, a lo nui lo nui a engmah thil dang sawi pawh awm chuang lo. Tichuan kan chawlh hahdam tir khan in kal tir leh dawn a, thui a pen hman hmain kawng thlangah bawk khan liam thla a, chumi tum chu tum nga ringawt kha kawng thlangah a lum thla amaherawh chu a hnu lama mi chu an lum thui lo a, a lum thui lo a hlam a hlam nga hlam thum tih vel bawr a hlam hnih tih ang vel bawr lek lek te kha a lum a. Tikhan ka pawt chhuak zel a. A chumi tum chu ka hah ve sin. Vawi khat mai ni lo vawi nga ringawt mai bawng a han hnuh chhoh kha chu hau tak ve khawp a. Ka thianpa lah chuan mipui kha tum der si lo. An ni ringawt mai a. Engkhan hun kan hmang alawm. I chak lang tih vel maw? Tin maw? Engtin a? Aw. I kan hma kan kal tawhna lamah khan let leh lawk ila. Aw. I khang in sum dawn lai vela. In tawnhriatah khanin hlimawm deuh te leh hrehawm deuh te, nuihzat thlak deuh deuh te pawh kha awm ka ring deuh a, khang kha i la sawi lo deuhin ka hria maw? A, sawi lo deuh e, khang kha lawm tuna khan sawi takah chuan han sawi kai kan duh chhan deuh a nia maw? Kha kha Burma lama kan bawng kaih lai kha ni ta chu. Ani kha nuih ringawt tah khan tlak a mipui tum der lo khan a awm ta nghe nghe maw? Chu chu a hnuah khan ani kha a rawn ani chu chekanah han pem chho kha nia. A rawn zin thlak hnu pawhin kan inah hun rei tak hnuah puanthan a rawn zuar rawn chhuk a, amah khan a sawi chhuak a, a kha mi tum a, kan hun tawh te kha ngaihawm mang e aw, a bawng kha tia lum a, i rawn pawt chhuak chho kha Mak ka ti lutuk a, chuvang a nia ka nuih ka nuih kha tia. Kei pawh khan a a ni tak e a, kha kha a insawi kha kha chuanin nang kha mi awmpui chu mipui chu bera awm i ni sia. Vawi khat mah min pui duh loin kawngai lo nui lo nui ringawt a. Ka rilru chuan enga tinge maw ka thianpa chu mipui tum lo mipui tum lo a nui nuih ringawt mai chu ka ti zia sin ka ti a. Pui ngai lo a khatianga bawng pum i rawn hnuk chho thin kha en nawm ka tia mak ka tia pui ngai hle nem te min ti ta mai mai a maw. Ani chu bawng i hnuih chho thin chu ah dam pialin khua chu i thlenpui leh tihna ni maw? Thlenpui a ti chuan chu inrinni tlai a ni ta maw? Kawng zawlah chuanin kan han bawh rei tir ta. Ni te kha a rawn liam ta, boruak te rawn dai ta. Tah chuan ka kai tho thei ta, run lui chu kan han kai ta. Chuan run lui rawn fintu lung lui an ti a, hei lentlang atanga lung thla hi a awm a. Chutah chuan a chawlhni hi hmang ang u hmiang thian teuh hei, naktuk chawlhni ni bawk sia. Ka bawng hi chau sia, nikhat kan chawlhpui chuan a hah te hi lo dam anga. Kan kaih thlen theih mai ka ring ka ti a, a ni em che min champui ta. Nikhat kan han cham kha chuan dam ta maw? An dawl thleng daih. A lawmawm nasa chu. Nge, tichuan kan bawng kaih lai a nuihza thlak deuh mai chu. Kan thianpa a hming chu sawi ta lo mai la, hei rawngbawltu ten nia maw? A la dam nghe nghe a. A zun kha in tlat mai ni tlai khat chu. Chawnghawi chawnghawi kan luh dawn zan hi a nia. A ka zun hi a in tlat mai a, hrehawm mang e aw a ti a. Chuan chawnghawi chu kan han thleng a ni a tla tawh a. Chawnghawi leh khawpui chhip inkar hi kawt sei a nia. Chu chu tuibual leh hei a Falam leh Melbuk inkar kawngpui hi a nia maw? Kha kawngpui kha KM khat dawn lai kha zawh kha ngai thin a ni. Ran kai kan nih avangin Police te kha tawh kan hlau va, kawngpui na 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 chu zangah kan kal thin a ni. Chawnghawiah chuanin zanriah ei ila, zanriah ei khamah zanah kan kal dawn nia kan ti a. Tichuan kan bawng kha kal leh mai tur na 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 chu an mualah khan kan dah chat Mai mai a, mualah khan an kal chau ve khan bawk hrup mai a, chawi khan kal leh mai tur kha kan nia. Chuan ka thianpa, kan thianpa zun in bera kha hrehawm a ti si a, zu fang tuitling in tur awm se la, a tha mange aw, ka zun in hi dam mai ka ring a ti a, chutiang a i beisei chuan ka zawn sak ang che ka ti a, kan thianpa pakhat nen kan zawng ta a. Hmuh pawh kan va hmu ngei a, zu um khat a tuitling kha. Chuan kan ha si a, tuitling ringawt lo deuh hi kan lei tel teng a tia kan ka thianpa khan rak zu kha lei tel ta. Kan thiante hnen kan va thleng leh chu ai inang rak zu te pawh hi in tel bawk ila a lo ti ta kan zunin bera kha chuan tikhan kan han intir ta. A inseng bawk si lo va, a in hlawm ang u an ti ta. Kan thian za ho chuan an in ta a ni. Kei kha in ve rawh min ti a, kan hmuam ve dawn mai ka ti. Kei chu zu in ngai miah lo hi ka nia. Zu in ngai lo na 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 chu ka lo rui ve maw? Thiante ho te khan rui ve bawk. Ar kan tal a chu mi tlai chu. Tichuan chaw en hun kha. A sa em em khan khual zin na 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 chu ngah daih thei nei ka lo. So sa lutuk leh ar sa tui hang sa sa lutuk nen kan han ei kha kan ruih kha ti zual ta ni. Aw aw. Kan rui a kan chaw ei pawh kan mumal lo kei kha chu ka rilru hi har kar a ka kham vat a hmasa ber a. An luhka puiah hian tui tler hian tui hi an la lut a, thing lian deuh mai hi an suih a bawk kuang ang hian tah chuan tui an khawh luh tir a. Tah chuan kam thuah leh insil pai turin ka kal ta. Ka va thlen hmain ka zu lo rui ve kha ka inpal sual a, ka ke ka ul ka let thlawp mai ni. Chuan luh ka puiah chuan Ka lawn chho ta, ka mu ta. Ka thiante pawh ka hre chang tawh lo reng reng a maw? Aw. An ni pawh kha an lo rui ve. Tichuan, kan harh ta kha ka hawi vual vual tu mah hmu si lo. Luhka ah chu ka lo mu ringawt kha ni sia. E, kei hi ni chin a, ka ke ka ulh a. Ka vak chho kha ka lo mu hlen ni ngei hi a va zir lo ve tha pawn a mahni chaw lo awm chu ka ti a. Tichuan sumhmun lam chu ka va pan ta, sumhmunah khan ka thiante pawh an lo mu vek a ni. Inchhung an lo thleng lo tumah puan thuah phawrh pawh khan awm lo. An lo mu ram hlawm mai a, chuan inchhung ka zu pan a kan puan thuah vel te inchhungah awm vek kha ni sia. Kan thian zinga mi Pu Keilinga kan tupa nia. Chu chu a lo mu ve a, awng phah chu lo phah ve na mahse awng phah pawh kha a kham phei zawng hian lo phah a ni pawh lo rul ve bawk tho kha nia. Awng phah del mumal pawh nei lo khan a lo mu a. Kei pawh chuan awng phah chu kan phah ve, ka phah dik thei reng reng lo mai, ka lu hai chu rui a khan maw. Lehlam ka pawh leh lehlam kha ti khan a lo kawi, lehlam kan pawt a lo kawi leh chuti reng reng chuan ka awng phah han siam pawh chu ka phah ngil thei lo va. A hrehawm mang e, aw zu ruih hi ka che ka inngaihtuah a engah nge ka lo in kher kher chu ka che ka rilru kha chu a har kur a maw. Mahse awng phah kha ka phah tha thei reng reng lo mai. Tichuan a thiante pawh tumah in awng phah an phah hleinem. Puan pawn silh lo ka mu ve mai dawn ka ti a. Awng phah phah mu pal lo phah than mu pal lo chuan ka mu ve ta. A zana kal tum kha Kan ruih vek avangin a zanah kal thei loin a naktuk khua ro var ta. Kan an tho chu ka rilru lo awm berah chuan kan bawng kha a bo kha ka ring lutuk a. Rang deuh khan ka tlan chhuak a, kan bawng chu ka zu en vat a, kan van nei khawpa bo loin an lo awm hlauh mai a. E, in van nei hle tak mai a. Kan van leh kan mualpho nasa lawm chu mi zan chu. Nang pawh chu a ti ngai lo ber ni bawk sia tih dan chin pawh si lo deuh ni maw? Nge a zia lo ania aw in ngai lo na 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 chu ka lo rui hma lutuk mai hi lo nia tin kan lo kal chau deuh bawk nen khan maw? A a zia lo ania aw. A khua te chuan fel hrim hrim a nih chu. Nge thlun pawh awm miah lo, a ki a hrui ve leh a nghawng a veh vek kha nia maw? Mualkualah khan tikhan kan dah a, zanah kan kal ang kan tia zanriah eikhamah chhuak tura inruahman vek kha kan nia. Mahse, kan zu rui avang chuanin a zan chu zan khuain tumah bawng ngaihsak thei lovin kan rui zan khua nih chu. A zah thlak a nia aw. Tak chu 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 in thlan in in thlan in te chuan lo veng deuh te pawh ni mai thei si. Em man dawn min lo ven sak deuh nge man dawn kan thlen ve reng reng na thin kha nia maw. An fel ve hrim hrim a nih chu. Nge. Chuan a nih leh maw? Aw. Eh, in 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 sumdawn lah khanin eh bungraw lei leh hral velah khanin hei han nuih zat thlak ang chi te leh hrehawm ang chi te kha in tawng nual em? Ah, kan tawng. Kan tawn deuh ber chu chu Sikanza kha min chah chu ni siin. Puno lian an min cha ania mo. Satawm beng. Ma se min lo bum hi lo nia ni chin khan ka soi kai lo ba. Khal na tam lu tu ka hria lo ma ti kha ama kha ni a lo ma mo kha lo nia. A bak zong a kan an zuar chu oi oi kan khal lok thei lo lo. Ani chu mali o. Kan buai pui na sa a min lo bum kha lo ni le ka ma kha mistiri kha nia. Kan za kha ma mo sia an du lu tu ron phur ro khal na tur po kha hria. Pakhat cheng chu za tin fit khat chu tiang zelin kha tia. Ma chu na kha kha a mai na ma mo wang khan min lo bum kha lo ni ring ma ya. A mai ro chu le ti khan be sei ang tak mo lo mai la. A the chu kan han the thang zo the ta. Kha kha kan khal hei thei lo tum chu ne tin chu lo wa ka khal thei lo em em pakhat chu. Chu sil char lama mi kan chu lak lai chim lama kan kal thin lai chan puan than par a pablin pa ngai ve mai mai par sen eng hi nia chu chu kha khal thei re reng lo mai ni. A hei puan than te chu kan han zuar chu ka pomin kan pom thin sia. An pom rei deuh chuanin a lang lai kha lo ba la mo. A lo chu la ti khan khal a khan khal don po mi it om lo zong khan om a the te ka thet dang lam thin ma se mi du zong he ni thei lo re reng mai ti khan a khal le thei lo in ka om ta chuan Burma ka keng chho ta. Falama man tlom deuh me tar cheng tin ka han khala lom. A choi belin mo. Khal mai kha tu la kha te ti tan ro kha dik lo sil char me tar cheng ni man khani ta mo. Burma cheng nia ka han khala chu tung lai che chon poisa hi za som nga pung ta mo. Choi belin lom ka khala. Chu dia han non mai chu siam du kho pang. A the nei ka son ringon mai a pon lang he mo. Chu te lo chu na bal chu la ai dom lo zel se kha kha ka thil zora chen ka khal har per tu ni. Ani pom ngai ka pom rel chu ga chim ra ma he sai ha sai ha a district chu kan fang zo de tho zel kha ni sia mo. Mi du lo zong kher kher kha kan lo la pu kha lo nia. Ya lo khop mai. Ni chin khan mo. I bong kong thanga lum mi po chua chan chen kha isoya. Chak lama khanin pani khat han kai sok tai na mo. I zo bong pa kha aki kha her bung hluk ti na mi. Kha ka lo se thoi riu wa. Kha mo. A bul deuh hlek atang kha mi lo sil don mi. Ne kha kha hei bong kai hi chu ezen hi zu pe ka nia wangin keima kal hingai lo ba ka helama ina hian ran ron thleng kha lo lei khanga ya ezen hi pasari khosari lai ezen ka nei mo. A khan ron kal renga in hi ka nga reng hinga ya ka zin ngai lo wa chu mi tum chu Aizawl ka zin thla khangai tlat mai a. A khong Aizawl ka zu zin pe ting tun tum chu ran hi lo thleng ani pawhin in lo ngai su tua mai don nia ka che ka thian nu te ho kha ka sa pel ringo ta. Ti chuan ka zin thla pe ta bong khan an kai tha kha bong kai ka bong kai ruala chuan a engemaw chen chu khan kal pui ang cheu ka che ka kal ve kha nia. Chuan pi tok nei tuna chuan Aizawl ah khu college veng ah khuan a awm hne nghe a ala dam a. Chu nen chuan hnung berah ti khan kan kal kha nia. Bong pa thingtlang bong til lak lo bong pa tha deuh mai hi ka lei te la. Chung lai chuanin bong lei lei na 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 chu kawl bong ringot lo. Thingtlang bong hmun thang thang atang hian min rawn pe tu hian a awm thin ve bawk a. Til lak si lo kha kawl bong ho til lak kha a bo mai bo duh bik kha nei a. A bo khaw lo mai dawn hian ka hria a. Kha kha kan an dang thin kan dang hlei thei lo thin a pawh leh thin. Kan an dah han pawn a um zel. A kha kha kan khua atanga KM khat thla vel kha kan kal chauh kha la nia maw? Ka tiang zela a bawh zel si chuanin Aizawl thlen hma hian ti khaw lovang tih kha ka hlau si a. E ninawm em mai heti chuanin a dik dawn lo ka tia. A bawh lai tak kha chi ah khan ka han man a, ka herh thlut na deuh mai khan ka han herh sawp mai kha. Tah khan a invawrh na deuh bawk nen amah kha lo rit lian sia maw? A ti lehlam kha a uai hnawk mai a. Ka khai aw. Chu chu lawm mawle an sawi le. Amah chu let tawp em? Aw let tawp e zang thal thuai a. Khan chu tawk nei pawh chuan tun thleng hian Aizawl kha zu zin hian an in zu tlawh zeuh chuan ka nei pasal te nei a. A hei ka u hi Bawng kan kai chu tichuan an rualah ka kal a, bawng khi herh khi ang ania tih kha sawi ve ring mai leh nghal a, ka zu kal chang chuan an pa hi hrilh a hrilh thin a. Hetia han sawi deuh loh kha chuan a bawh khaw loh kha ka hlau sia maw? Umm umm a ni lutuk ang. Chu zo bawng han herh leh tawp a ki a herh tliah mai chu Mizo pa chutiang ti thei reng reng chu an la awm lovang. A ki kha ka rin danin lo nghet lo deuh nge niang ka tia bawng ki zar deuh deuh dawr hi nia maw? Bawng ki heti en mai chuan ki pangngai chu ni ve awm a ni engemaw tiin a van dawih thil ah ka tihsual palh a nih ka ring a khatia tliak ta tlat mai kha maw mak ka tia ti. Chak tawp chu in hrim hrim a nih chu. Chu chuan i kum eng zat vel ngei niang? Chutah chuan maw? Kum 25 ka nih kum vel a niang. I la upa bawk si lo chulai phei chuanin i chak vang lai chho chu ni ngei ang maw? Nge kan chak keimahni ro ro ah chuan kan chak tan chhoh lai chu ni, kan vang lai chho khaw. A nih, Burma i sumdawn lai khanin hei nun chan hlauh awm khawp a awm te i nei em? A, chu ka van nei a maw kei chu. Nun chan han hlauh awm khawp hian ka awm lo khawp mai ka lam thilah kha chuan ka tluang a. A, tin kan zin lai tak kha sumdawng hin la tlem a. Amah chu ka zin tawp hnu chiah khan hei Mosley te hian han phur chho ta a. Tah chuan suam hmang te khan lo awm ta maw? Suam hmang an han awm nek nek hnu kha ka chawlh hnu a nia. Keini zin lai kha chuan sumdawng kha an tlem avang khan suam hmang pawh kha an la awm lo a. Pathian zarah tluang tan ka kal a, tin ka van nei khawp mai kei chu reng reng ah. Che kan khua che pawh tun hma chuan khawsual misual awmna khua an tih thin kha nia. Mahse tumah hian min ti ve ngai lo a maw? Tahan ah pawh ni sela an tha em em vek mai a keimah chung bik ah hi chuan ka tia khang keini sum han rawn chin te kha chuanin a kan han kal zinga hmelhriat te kha kan nei ta zel a thian tha te kha kan nei chho ta an kha ka tan lai hun ang kha ni tawh lo a maw? Aw a nih le aw hei kan hun i ti tawp dawn tawh mai ang hmiang aw. E awle awle i tawn hriat te ngaihnawm thin a beng i ti tlai thin e kan lawm lutuk e. Ale umm.